man lai hun rei to takami ten an soidan chuan khovel nu gaiai chuan thil engkim asiamin leilunga thil chi hrang hrang khawmualte tuite tlangte le ramhnuai te chu a enkol veka mihring te chenna turin khawmuala pe a ramhnuai thing le thlai te chu an eya tan te an chenna tur in saknan te le natna ti dam nan te a pe bokani mihring te chenna khovel chu a hrin reng theinan gaiai chuan mihring te hnena a thin lunghring no ngel mai chu a ho tira mipui te chuan gaiai chu an za em a atan mai cham siamin chuta chuan aliman siam chu an da a gaya in leilung le thil siam tin reng a hmangai zia lan tir nan alima chuan nunna thing chur no gaya thin lunglem chu an da tel bokani ma se an nun dan ral muang tak chuan a dai rei lo hle a mipui te chu an lo pun bel zel rualin an nun dan chu a thalo sot em a an tum asang tel tela thil tam tak an mamo in an du bel zel boka ramhnuai thing te chu an ti chereu na sa in tuite chu an ti bol hlo na sa em ani chu mai chu anilawa ramsa te po na sa takati hlumin an ma ni thil tha tin reng pe tu gaiai po chu an she chang talo hiala atan mai cham an siam po chuan tlo tu ani kha ta hle ani chung thil zong zong awang chuan gaiai chu a thin rim em a mun tina chuan tlang kang te lir nging te tuilian na sa tak le chiat na tin reng a thlen tira chu po chu du tok lovin mihring te chen na mun tin reng a chuan bak rual tam em atira bak te chuan mihring te jinga chuan nat na the darin chu nat na chuan thoha na sa taka siama mitam takin an thi puita ani chumi hun lai vek chuan thingtlang khodi takte a chuan nula fel le nung chang moi tak aga thai chu a oma aga thai chu anu le api te ne na khosani in van duai thlak takin anu po in bakten nat na an thlen chu alo kai ve a adam lo na sa in adin mun chu a thalo hle ani aga thai chuan anu chu a hmangai in adwat thiam hle a englai po in abula chuan a om chot thina anu chu adam chuak lo mayang ti a hlavin alungai hle ani chu sia in anu chuan aga thai chu hnemin atana thil ti sak turin angin boka aga tha min ngai to chu ka thania he nat na do tur hian kala tang thei sham shame keima le midang te po hi min hmangaya min chan chhuai do chuan khothlang lambel hi vela hla gaiai mai cham na akal thuayang che chulai muna gaiai lima chuan nunna thing chiak gaiai thinlung lem chu a oma chu kengin gaya na thliar kara ikal don nia chu gaiai tilung oi theina chun le kan zawaya kan dam theinan kong chun ani mai the ani athi a aga thai chuan anu chu hmangain ama ngein enkola abulo reng chu du hle ma se anu le midang te zoimuanga anthi mai tur chu ngai ngam lovin apitar to tak le an then ko veng te chu a lo chunga anu dam lo chu lo enkol turangenin akal chuak ta ani gaiai mai cham na lampan chuan aka thai chu man mu takin akal zela a thlen vele chuan nunna thing chiak gaiai thinlung lem chu ala a gaiai chena thliar kar lampan chuan akal le ngala akal ko nga chuan khotam takal tlangin naupang khongai thlak tak tak annu le pa ten hri wanga an thi san te chu a hmu a lui chung nok nuai mai te thingkung chuai tak hrin na reng nei lote ama avandum bol kak thin chum dumin a khu vek to te chu a hmu bokani gaya na thliar kar a thlen wat theinan anga thai chu ram hnuaya chuan man hmu takin akal hlok a be selo takin ram sa hlom rual atok thut maya chung ram sa te chuan aga thai ipte an nunna thing chiak eng phet chu an lo hmu alo ni a an ho tu pa ber an chan chwa theinan aga thai chu thil chu lak sak an tumani ching hne jinga pakhat chuan aga thai ne na chuan a ipte an nunna thing chiak chu an ho tu pa hne na pevat turin ashila
chingnia chuan a soi zom zela kan ho tu pa chunga thil thalo tak a thlen chan hi nangni mihring te nun ron lutuk wang hi ani a tuna chuan nun na thing chiak chau khan anun na a chan him thei don ani chu wangin min hnia lovin heta hian ron lavat mai ro ati a ti chuan an vai chuan aga thai chu din hwalin an rik rap ta a aga thai chuan a hlau hle a khongai takin min tin lo sham ro u hen nun na thing chiak hi gaya na thliar kara him taka thlen pui ka du mai ania he thil hi gaya hne na ka pe ni chuan mi zong zong hi chiat na laka tang hian chan chua an ni in shileng te hi ti to pa ani don ani chuan inrem ti chuan in ho tu pa berdin mun chu en fia turin ka local ve don ami niang ati a aga tha I thu soi an ria chuan an ho tu pa chu a chan chua thei be sein chingnya te chuan adu anga ti chu an lo rem ti ve ta a an jinga pakhat chuan aga thai hne na chuan heti hian a soya ole kan rem ti e ma se kan ho tu pa chu I chan chuak lawani ero chuan heram hnuai hi damin hi I chua san ho lawang ati a ti chuan aga thai chu an shuaya an ho tu pa ber thilek leka a omna pu ka chuan an kalpui ta ani puk chunga an valu chuan aga thai chu a thil hmu chuan a chong hle a chan chu chingnia ti ho tu pa ber chu arap omin a hla om mel viau tura alo ngaya ma se a rin lo takin alo moi em maya a multe chu avar tle sar maya amit meng po chu apol ram mai bokani ching hliam tuar bula chuan aga thai chu avakal hnaya ama chu azuk en chian chuan akele lama feibur vu mai chu a hmu a chutarang chuan thisen tam tak afar ngwa renga chu wangin chingnia te ho tu pa ber chu a chaw to hle ani aga thai chuan chinghe ke chu dim te a choi kangin a hliam te chu a han endik vela chingnia chuan na ati em awangin aga thai chu alo rum khum chur maya aga thai chuan I hliam te hi enfia ka du maya nia rem ti sham ro I hliam hi athuk ma ni hi ma se ha dam de win om to ro athi chuwa khiti top nan kan silfa yange chuan ni rei lo te chung nim na dam doi nen kan en kolanga idam thale vat mayang lungai reng suang che ti in athlamuan mola aga thai chuan dam doi lam thil a hriat ve wangin ram hnuaya hnim dam doi zong turin akal chuak ta ngala akir le hnu chuan chinghe taksa tang chuan film khur takin fei chu ala chuaka tui thiang limin a hliam te chu asil fai le te a ti chuan hnim dam doi chu a hliam la ya chuan abel sakta ani aga thai chuan nili chung du atakin chinghe hliam chu a enkol sakta a chumi hnu chuan chingnya chu alodam thale ta var mayani aga tha in a enkol dama wang chuan chingnya te ho tu pa ber chu aga thai chunga chuan alom hle a chu wangin chanpui ve adua ram hnuai him taka achwa san theinan ama ngei chuan akal pui ta a aga thai chu him taka akal zel theinan a ngau pakhat thlonin aga thai chu ape a lom thu a shil ngal boka aga tha kanun namin chan chua saka wangin ichunga hian kalom tak zetani helai thleng chau hi kalokal theidona chu wangin I inven himnan he ngau hi ka pe angche din hun har sa idin huna po a chan him theyang che I kal le zel na tur kong hi a hla om em a ma se he thil nen hi chuan thlamwang takin I kal theyang ati a aga thai chuan chingnya chulom thu shilin amang tha a ram hnuai chwa san tura kong thui lo te la om chu zo in akal le ta ani ram hnuai a chwa san ve le chuan aga thai chuan lui lian tak chu azuk thlenga lui ra le lam chu gaya na thliar kar chu ani a aga thai chuan lui kam vela thing tum ro te chu la khomin lui kal kai nan pum a chiama apum siama chuan chuangin tuipuya chuan a inkar ta a tuipui lai vel a thlen chuan thok le khata tui chunglang chu na sataka phonin aga thai chuan na pum chu avor leng dor mayani aga thai chuan apum te takte chu ven him tumin
a chel bet tang changa tuifon chu a in vor sang tel tela ramsa hlom le lian em in aka zau taka anga dol atum ang mai ni in aga thai chuan a hria a chu pumte takte chu atang reng thei talawa tuifon hlom em a chuan aga thai nen chuan an tlalu dun ta ani tuipui lai taka chuan aga thai chu atal buaina sa in a chaw to hle a ni khoshelawa a der ma chuan tuipui pol ri mai chu bia in a phun sep sepa nunna thingchak chu gaya na thliar kar thlen pui theina na pui turin angena tuipui pol du tak mishing te hi leilung ti chetu te chu kan ninge mai ma che kan ti swalte kan in she chuak to ni vo in hian heta hian ka thi ni chuan hen nunna thingchak hi gaya hne na min wada saksha mangche khonga in mire thei tak tak te she om tuar mek te hi chan chuak sham ro ati a asoi zau chia ti chuan zoi zo in apil ta riai ri ai mai ani tuipui thuk lampana atlak zel lai chuan thok le khata aching hning hawa tang chuan thil eng ta kha alo chuaka hamdani om tak hian atak sapum pui chu atuam chuak veka ti chuan aga thai chu gaya na thliar kara chuan ada ta ani gaya na thliar kara a han pen lu chuan a thil mu chuan aga thai chu a chong hle a chan chu thliar kar pum pui chu alo ruak em a lungmun tlang sang tak chau chu alo omani chu alo hria thin dan nen chuan a in persan hle a gaya na thliar kar chu a hring moin thingkung le pangpar moi tin rengin a khat ni in mi soi alo she to thin ani chu wangin thing hring reng hmu tur a om lo te chu mak ati top theilawa akalpa chuan gaya chu abepa mol mola chibai le gaya zo pui nang hi mi dom le mel thaber chuini nangma tluk zo reng tu ma anom lo ve ati a chu thu chu asoi zo ve le chuan thok le khata lungmun tlang chu anging ta dur maya mei al le lungmanga siam milian em a gaya chu alo changa aga thai chu thinjim takin abia a mishing ten ka chunga anthil ti lom om lo tak hi en ta che thingin ki thluna sa hle a ramcha te in thata leilung in ti chhia in ka thin lung in ti bol hlo a chu wangin semna don hi in phu hlia ni ati a aga thai be tumin atlanta ngala mei al hlomin avom pop mayani aga thai chu athiam angin alo inveng ve shama adin mun chu hlom hle ma se gaya chu biak dan tur alangai thua sham zela gaya zo pui ichunga kan thil ti awang khan poi kan ti in kan thiam lo tak zitani kan zawa hian kan in chirin inne na ngai dam dil che kan du'a khongain in beng dai sham la kan tan kan gaya zo pui le ril ru thatak kha lo ni le ta che ati a ama ero chu gaya chu athin jim na chuan ajil ru a hlo tir veka aga thai hal lum nan tlang kang le sa tak a phu chuaka aga thai chu dam chhuat tir atum lo hle ani chutiang chuan din mun hlom taka ding ma se aga thai chuan poi zalawin gaya lampan chuan atlana abula chuan dingin nget takin akoa gaya khongai takin kan hne na lokir le sham ro ati a aga tha in apoma wang chuan gaya chu alo har chuak le ni in alanga tlang kang mi alna sa takpo chu zoi in alo kyang ve ta a chu a mu chuan aga thai chuan gaya chu mel chawin amita tak chuan amela ajin omna le midik tak ani na chu gaya chu mu tir atumani gaya om velam chu ongin ajuak vekti a mu chuan aga thai chuan mak ati em a chu ko a chuan man ho takin nunna thing chor no chu ada a chu vele chuan chople chilin gaya chu ahma a alandan pa ngai mei chemel tha le ngil nei mel taka alo chang le ta ani ti chuan gaya na thliar kara chuan thingkung te lo chor chuakin ahma a alandan pa ngai angin an lo hring moi le ta ani aga thai huai sen na le ajil ru that na chuan gaya jil ru chu a hne hle a leilunga chiat na a thlen tir chu ti top arem ti ta a nat na thlen tu bak te po chu
chople chilin an bo ngal veka khovel pumpui chu a hma angin alo hring mawi le ta vek mai ani gaya chuan hlim takin aga thai chu a ena olsam taka an khuwa a thlen the nan tuipui chunga chuan lung hmangin lei ado ta zui maya ti chuan aga thai chuan lei chu zo in an kholam pan chuan akir le ta a ho konga chuan kho sang sang apal tlang le a thlen china pianga chuan mipui zong zong te chu an lo dam thale effect to thlamuang takin nun phung pa ngai angin an lo nung le to ti a hmu chu chuan ati hlim hle ani aga tha in an khu a thlen chuan mitin chu an lo hrisel tha in an lo hlim tlang hle chu hmu chuan aga thai chu a thin lung takin alom em an in a thlen chuan anu po chu alo dam thale var to ti a she thei ngala loma wangin abianga mitui aluanga anu le api bula chuan tlanin hlim takin akwa vong vong mai ani chu tatang chuan mi te chuan leilung thil te chu duwa taka enkolin injem takin an cheng hauta ramsa te chu an ti hlum mai to ngai lawa thing te po tulte alo chuan an kitlu to ngai lawani